video kasiam lawang ka tiza tama se ka ngayangam thengang law zoram mi puiten min lo hria sakve ula ka duwa ni zan tlailam dali borvel khan e samlukhai rasia sukru damdia in kar kong siam e ten kong siam na thok ten an nau ten ani chu kong siam na thok e na an nau te an lo fa chol te changma mi ngei ni a hriat te khanin samlukhai ram chung e an luidung hum hal chunga i ngoi wai me na an luidung hum hal chunga khan ngoi te do in i sangha an lo mana dan phal lo thir an lo ti a chu an dan phal lo chu an dan phal lo an ti ni ti kan hriat chuanin i an ring hriat dualin i kanau chante a khan i amuna khan an thil ti solna bul nai khan alo om hala ani hi i amingin i section a hianin i treasurer nge finance o chu vel chu a chel ve a chuan i a hriat dual khanin a chuk thla a an branch uai me hroi tu te ka hmuna thlen ma khanin a phone hala hei i amuna hianin ko om sa a anomna bul tak chu kala thleng lawa i keman kalau boy pui me nga choi ngai zat te kalau shilanga di du lo wai me hum halani thu te kalau shil shenon le bokanga i ti in i branch wai me hroi tu te a phone chuan branch wai me hroi tu te phalna le hriat puina thlapin i dan lo anga thil an ti thu te le luidung hum halani thu te le puisa choi ngai za tu te shil hria in a chuk thla a chumi chin chang hrila a chuk thla chu i dan a hrila chuk thla chu anni i changma mi chuanin i changma mi ngei ni a hriat te chuanin an thinrimin chemin an lo vawa sa an lo tuma chuan an jing mi pakhat khanin a sa ma khanin i alo dang beta ti chuan i khai thian pa tan chhemeiro i lo sa seng mero ani lo chuan an sa hlum palang che atia ti chuan atlan chhia chu karilu hi na ve ema ka thin po arima ti chuanin i kan branch wai me hroi tu te pon i an hria dolin adang rang lamin ma an la a i ama alom ama ero chu i alom om rual ero chuan thindung hi dam thei lo ni i khatianga athil ti sual tu zokin an khoram chung po ni lo le hala i khatianga i an vawa i nunna hi lak du khop anga an lo khosa kha i an ten om kati a riluna ema chu zoram mi puita hriata hriat ang chin karon i serve chau ni